voin hindi kuwa a thole ni ania tuna hian Treasury Square kan omeka na sarkarin total lockdown an puang le ta Aizawl district khopuya an puang ania hei voina hian in tiangin nge kan man dan kan zom thai em ti tlem talan kan tumanga Treasury Square kan oma kan na lai taki tuna hi chuanin liu thei ve vak te po tama amaro chu sarkarin phalna apek te thang ti angchi kha kan an ni loma lai taki chuanin heta hi DC Aizawl DC office ulkhani wangin office staff te tal te po an kanem lo thei lo ni liu thei ve vak ala om ve ala tam ve mai ti hianin school pui kon lama kan tlan theianga school pui kon lama kan tlan theianga chuan heta khanla lama kan puan lut thale don nia soita kan khanin sarkar pi sapoi molai ni wangin hetla hi chuanin lir thei te hi ala tam dewa kan tan thei zelanga ami puinol pui hi an kan zom thaim ti hi kan endon ani hey school pui kon kan thlenga hei ge kan buang hianin duty te pon oma bolo pai motor le tiang essential commodities kan tiang chi te kha an tlan ve renga ti khuanin duty ten lir thei phalna neya chuak an ni le ni lo te an lo check reng bok ani khatla lama te hian kan suk thanga zar kot kan pan don ni
are sa khop mai kholai la hian in police duty an oma total lockdown kalpui masak zok khachuanin kholai te po hi are ngoi maya maro chu tuna hi chuanin tlem hianin kan tha hi muang ta deuh nge ni a hmang em kha chuanin ani ta lo deuh hlek ani nimin lama te na sa tak mai in traffic a zama azia lo hop mai liệt thầy hi ấy tổ về đâu rằng mày horticulture office nama tang kual thei nga bolo pai motor hi an tran lâu ống truyền có mấy ạ chắc xía chết xuân phải là ống truyền khóc mấy temple tay à po LLTF thế lâu duty á Zodin lâu thấy lâu xuống ngay cái chú district magistrate nè nè hal na là cái ai traffic cái giá mình đi hết tại hiện motor liền in ma lâu xuôi tàn tệ lắm kan total lockdown dan hi total hi ani chi lo de bem o ti te po ti thei ni partial lockdown kan ti ang chi te po kha a ang thei zok ma em ni o ti thei a kolai chuak reng ten max ha be a da lovin pai nar khu nge in tuam turani cái trái phê hi đầm đồi phê hi chú lùn về đâu rèn thủy nữa door zong dar nga chuan khar fel vek to tur ani ti thu pe kan chua rinai tak chuan ke vei vak te po mu tur an tam zarkot anin khwa veng in khwa khil na thatak ani zarkot hi LLTF te rem shria in man la ison poina son in police te le LLTF te an duty ani
อ๋อที่เฮียนี่ที่ไล่แข่งฮีกันดูตกพอตัง